competition uire fanu ziak tu laldu zwala kurtha tuma inan ngai saklo du sakna le mangai na tu hne na tangma adung ngai lo ashing tu anu nge po in a thlau thlaka nun kong dik zirtir tura akyanga chun apala in zungula veisan si ama ka mangaya ka du na turin katan engma minti saklo ma se ama ka mangai na turin engma kha ka phut lo kadam chungin ka mangaya niring fawang kumsom ni pangami lek kani in aizol lama na zongin ka chuang chuaka pathian min ve na le kai shwai na ka changa ni che kang chu dor pakhata na tho tur ka hmuhlau mai ka umna venga tangin ka dor tho na hlat tham dewa wangin ka in lo umna ka son thuaya ka na tho na dora hian mi pathum kan thoka ke hi mi pathok chun ka ni mani a in lo ka ni buka ka ulsam angring hle tlailama cho ka chhum chewa jinglama erong bul ngai lowin ka ti mai zel a ulsam phian aizol ka omna po kumthum lai alo ni tareng mai kan dor nei tu te nen po kan in po in kan in ngai na hle to a ka tho pui te ero ka pian ma dai to a tuibur le sa da lo mom to chin an ni awangin ngai zon ena en chi an ni lem lo ni tina dor kal thin ka ni awangin in han ti fel faina hun ka nei lo thina achang chuan kan kum thlang nula chuan omin min lo ti sak mai thin chuan omi hi afela a mel thatil kher hian mi chu a hip deu anu te nen po kan in po viau mai an chung ko jinga mi ni mai hian ka in she thin an ni an lo man rem chang chuan ka thom no te ka suk tir mai thin chu me te po min ron pe fawa a chang phei chuan omi hian min ngai zong e mu ka ti hial thin ma se ke chuan naute tak tak angin ke ena ama hi afela a mel tha a anu hnep mai bok nen naute angin en lowila chuan ka ngai zong nge yang ni khachu dorlama kan boi dewa wangin zandar sari vela ka ho a furlaya ni awangin ro chu atla ser ser renga in lampana ka kallain mishing ni omtak kong siramu in ka wa mu a engin chun phak china ni awangin ka mu chiang thei mai lo thimji nga chuan ka wakal hnaya me che pakhat ber em mai hian lo let ringa chanu I tha em ka awa a omdana tang chuan vuta ti a chiang reng mai ka awle a angai te bukin a room tia che a han kalsan ngut chu ti chi in ka shebuk si lo ka hoi kwala midang han pun mai turan lo bok nen kai tho ka tuma a zoi vek mai bok si a thom no chu engrong nge ti po shat lo chuan a ber ne em boka chulai hmuna chuan darkar chan ve don lai kan in boi puya tlim chuan a harta deu ma se thil han zo vak chi ni akala shat lo wangin katung thawa zurim chu anam na sa em mai le ngal alo na la ya la chuan ina bok si lo ka ti ngai na shelo chuan ka shwai ho tanguta kunga chau angreng si a ka kwa chawa akal tha thei bok si lo kung chan ve po kan na thleng lo ti a chuan aluak ta bor bora ka ten chelo hle emu ka ti a zurim le luak rim in cho pol chu ka ti thei thak lo in kan thlen nu chuan thu thlenga po thu tir lo chuan chuata ka ngat taringuta ka ha lu tuk chu bang ngengin ka thu a ka tho hle ringot bol in lama ka shwai luta a mai ka phi tira tlem chuan a har deu a thom no bal em chu a hak lai reng chuan tuin ka le bor bora a thom no han phel sak em chu ni che in ka shebok si lo ama a har deu to thawa ama chuan ka in bol tira keipo ka thom no ber te thlak turin pindan lama ka lu sana ka in thlak zo chuan a hak tur ang chi chu ka zon saka ka thom no chu a hak turin kala chuaka bol in kongka chu ka vakika chanu I in thlak na tur le in shuk pon lo la ru aron bana bol in atang alo chuak chu alu ala kai deuh ti chu ala shat theya ala pai khat buk zan in chu heta riak mai ro ka khuma mula ke thu thlenga ka riak mayang ka ti a ka khuma chuan ka mutira alu ana deuh thu asoya na chok na mum khat ka pe a ka puan sin tur le lukham chu kala a thu thlenga mutur chuan ka chwa san le ta a zinga thu thlenga ka mu chu min ron kai thawa heta engtin nge ka thei engi thleng makti mil tak chuan zo na min zota ama zana a dan te le ka shwai ho tak dan te chu ka shila za mil tak chuan a en ngai a en tlok a ming po kala shat ngai lo le a mil po ka voi khat mo na chawani si a keima po chu ka in thiam lo lek tu tuk chuan e ve mai tura ka ti po chuan a du tlat lo
poisa man tura nei mai lo awangin taxi ka biak saka na ka tlai don to awangin kan thom no berte chu chuan omi min suk sak turin ka da thla ringota ka hna bang ka ho chu chuan omi chuan min lo awa uchangte I thom no ka su a ka phawe o I in thlak zu a lo ling la ti in min run awa ka chan ve ma chuan in chunga chuan a lut le ta daya chuan omi te ina chuan ka chuk thla a chuan omi hne na chuan thingpui min lumte karila tamania ka te chuya ka in pakhat ang thawa ka khosak ngamna ani awangin ka in thlashung te chiam lo thingpui chu min ron pe a changa ron chhop boka kabula aron thut pa chuan usangte I thom no kha van bal em me che thom no la omzui tu tangi aron ti chuak thuta athil ron soi chu soizom pui du lovin thil dang dai ka soi puya chutia kan ti lai chuan chuan ominu pilom sangi chu aron ho a sangte I lo leng thani mo cho e nga ro o tun lai chu dur lamain boy dewan yang a I run nang thlakhat e mai aron ti ngal bor bora chuan omi te ina chuan zanria chu ka kil ve a chuan omi chuan usangte tu moni zanai ina chu aron ti ta zawa chuan omi pa purin moya chuan cho e lai nan ti zo zo ngai lo I usangte cho e ti tui lawang cho e kham lamai soi pui donia aron ti a chuan omi po chu angoi ta wata purin moya hi chung ko enkol thiam takle chung ko aro rel thiam takani a chuan omi le pilom sangi hian an za chin hle ani cho kan e kham nu chuan omin cho e munte an ti fel zo chuan kabula aron thu a pilom sangi chuan sangte engmoni zan lam chu aron ti a chuan omi chuan phur fashion hian voina po a thom no ka suk saka me che thom no po ka sutel a ber em mai le ngala aron ti zum ngal sata purin moya chuan mai china tlangwal te ania bial nu te pon nei ve ang chu mambui po I a theilu tuk aron ti ve wata zan lama ka thil tun chu ka zep ring don nge ka soi chuak mai don ka she thiam lo ka soi chwa chuan kha me chia kha ka ti mol phawang ti ka hlau buk si ka soi lo la in chuan omi te nu fa hian shat an chak buk si a min zo chen mai buk nen engani karin lo awangin zan lama ka thil tun chu ka shilta a chuan omi chuan usangte ivan ti tha em mini khwa lo te chu tong phe se chuan ata na him don lo ani chu ivan fel tak min fak luama dar sari arita thuaka ka chau dewa wangin ha chol ka du thu ka soya ka in lu alam chu ka pana chuan omi chuan an in ko thleng min tha a in ka thleng cha ti a chuan ka phone a ron ri a ka nun min lo phone chu ni in ka naw ai zo la ti tura neya wangin aron chawangai don thu te min ron shila atuk maya lo chawa tum thu te thleng chuan aron soya kalo hma man le man lo ka chian lo wangin ka in lo om na ron pan ngal mai turin ka shila kan in mang chata a ka nakal tur chuan omi chu ka awa vo in ngei ti turi nei lo chuan ka nawaron chhodona min lo wa hma sakla ka ti a chuan omi la chu alo phurna samai tak inaw chu kalom hma kang nang ai chuan a fel zo kang aron ti a meichia ania ka ti a chuan omi chuan meichia ka du dai zo kum turte po ka nei dona a ti a kan khwa atangin aizol hi rei tlan ani to lova kunga chhatwa ma taka kan thleng chungchung mai to ani kanaw po chundar sompani vela an ron thlenga ka phone lo ka wangin chuan omina lo hma tur thu chu a sha a kanaw hi a kumphu lovina thang du a kan unaw jinga meiche chun ti taka kan duat run boka a ming pu in kan kau phal ngai lo duati ti in kan kau mai thin na kan ban nu chuan bazar lama lut ko in chume enge mukalam kwala in ka thleng chu alo le in kal thap maya chabi ka keng dai ti ka she chuaka in chu ka honga ka chume le te chu ka da luta purin moye te ina chuan ka chuk tha a in chung ka lu rwal cha chuan ma ni naw te po theng hila kong ka kal tu alo thlenge chuan omi chuan alo ti a tuati chu aron hui wata kanui vun vuna chabi ka keng daya ina alu theilo wa wangin chuan omi te ina chuan erongan lo bola duati thomno chu kan in lo lama kan khai chawa chuan omi chuan min ron zui bu zanria kan e kham nu chuan ka chau dewa wangin in lama ka chawa ka chau nu rei wak lawa duati po aron chau ve ngala mutmai ka tumlai chuan kongka anron ki krikar kara ka wa hong chu mu le to po ka inrin lo manjana ka chanpui nu kha alo ding ran mai makkati ema wangin in chunga lu tirna changpo ka sheluk lo ama zok chuan
min lu tir don lowim ni aron ti ta zoka alo lu chuan kanau chu aron hmu a in thla shun hmel tak chuan thuthlengah chuan a thu a ke chuan tun ang zan zana nangma chawin engi run ti duna kalo ti luama abe ka tang chuan manzana ka thom hnu ka hak tir kha aron phura lum thu a soinuala atong tamlem lo amit menga tang chuan nuam ti lo na ka hmu theitlat duati chu kanawani ti a shelo ti ka she chuaka duati chu kanawani thu ka shila tlem chuan amit mengli a hmil chu adang ta deu naktuk ti tur ka nei le nei lo min zota na ka kaldon thu chu ka shila chu hnu ero kan ol don thu chu ka soya manzana ka chanpuya wanga lom thu soya du'a chhuapuya min so malo ni a duati lam chu ka fa hoi pheya duati chuan chuan omi ka so mayang alo ti ngala ke a u hian ngai zong ka nei ngai lo ti a sha ta wangin le meichia kala chhuapui lo wangin min dang phal lo ani ama in meichia hi pa ngai takin kala chhuapui lawa chian ti an ni ngot lo chuan mutmuna chuan ka ngai to neu newa engwanga keite lul chhuapui min som nge ani a ka chunga lom thu a soidu wang shim shim nge thildanga omjok ti ngai to ran ran chung chuan mutmuna chuan ka khile vur thina amila chezuk zukalo ni lo bok nen atu ngak lele huphur rejek chung chuan muthil zai karel ta a atu ka chuan na chu choma tha chu ka kala chu hnulama ero kan dor nei tu ten ti turan neya wangin dor chu kan khara dor kan khar hnu chuan in mutura kan soina hmun chu ka pan ngala in mutura kan soina hmun chu ka thlenga ama ero ka hmu mai lo alo la kal lo nge min lo ngak rei tu anga abeidong chu alo hole dai ni ang nge ani hi min lo ti der mai zok ti te chu ka ngai to a chutia ka ngai to lai chuan ka hnung lama tang chuan ka dara an ron khoya ka hoi phei chu ama nge mai chu alo nui ven ve na min lo ngak rei tu em aron ti chu chan dan po ka thiam lo helai chu abeng cheng e mai in sunang ati thuaya mun re deuh le mun fal dewa chuan min kalpuya ami pa zok meichia zokina min han shwai koivel chu aza thak zok rum mai mun pakhat fal deuh mai re rui mai kan thlen hnu chuan cholbu kan siama thu in kan ti a manzana ka tanpui thu kha ka soi chuak peka angoi ta dak mai soi lo tur ka soi ti ka in sha a thil dang soi kan tuma ka bana chuan run wana tu man he na kala soi ngai lo le tu ma ka shil du ngai lo ni na hian soi ka du a ingai thape yangim min han ti chu soi tur po ka shelo ka ham hai lu tuk chuan amita po chuan ka en changam lo ka hne na eng po soi ro ka tiringot mai soi tur awang du khop mai angoi deuh wangwanga a o aron thian khara ka chanchin ngai thlak shi om takle soi chwa za thlak tak mai chu i hne na soi ka du ani aron ti tham chiaka soi tur po ka shelo ka lu chu ka bu ngau ringota he tiang hian a chanchin lung chia thlak chu a soya ka hming po kala shil lo che a ka hming hi lalhming moi ani a moite ti in min kau thin kum sang kha jakwa songkwa pali a ka pianga chungkwa pangai takan ni a khosak lama sang em lo ma ila kanu le pa te hian min duata an fane chun kaloni bok nen min duatin min ngai to hle thin thingtlang kho chuak kan ni a thingtlanga chuan lo nei kha kan e zon na ani ber mai kapa hi na athok na sa china ni tin na thokena chuak thin kanu hian min china kanu fa in ni tenin ina kan uma ni khwa kalo shat ve deuh tak nu chuan kanu pu in min chwa san ve ta zau zawa kapi te ina kalo mai thin ram na thokin ni tin an chuaka ha pu an ha thei viau mai an lo ho hian e rongan bol chop maya an lo ho tlai chang phei chuan kapi te ina chu kalo e mai thin kan khwa hi kholian ani lawa kan khwa a chuan damdoi ina om lawa kan kho chen uma in entir turin kan kalangai thin kholian lo tak ni ma ila kho in lungrwal tak kan ni thung ka shat phak chin china kan kho borak kha anwamin athlamwan ngoi ani kumte alo liam ve zela keipo kumli lai kaloni veta kan chen uma hian pathloi zu he zet mai pusiam ku nga hi a uma mil chezet mai le nel lo tak mai hi ani a an nu nen an in chen na are to a afate ero apula an thung afate skula kaltir vena a afate angai saklavin ni lengin rui san thin afate hi ke ai nan upa feka in komero kan in kom vek thau
school an han kal tak tak ka hmu chuan kanu le pa te hni na school ka kal ve chak thu ka soya school a chuan a hming chuan min kal tir ve a kanu le pa te ram lama na an thu anga ya wangin kapi in school a chuan min hruai mai thin kan chung kwa hi anuama kanu le pa te po hi an in hmangain an in du sak tun hle chung kwa hlim taka kan umlai yiru atham ral don ti reng ka she si lo kanu le pa te chuan engkim kamamo apyang min ti sak nge nge thin ki kumli ka tlin mek chuan kanu chuan ka chang tura pai le to a naw ka nei ve to don ti te ka ngai to a ka hlimin ka phur hle thin ka chan te bula le ka mel shat le ka shat vak ngai lo te hni na pu ki no pangta kha chuan kanu naw pai thu kha ka shil zel maya chutia ka hlim em lai mai le ka phur em lai chuan kan chung kwa lungai na in thla azar tatlat mai le kanu in thakhat nawa pai hnu chuan adam lova anaw pai payani lo chuan kanu nun na ina twar tur thu doctor te nan soya doctor te le kapa chu an in bia a kapa chuan naw chu pai mai a that thu a soya kanu nun na chan nan naw chu an pai ta a chumini atang chuan kanu le pa te mil chu lak bo ang main mu tu reng reng om to ngai lo chung ku hlim chung ku nom tak ni thin kha are ruya haudeu dewa in hawan ching ta zeu zewa an mela chuan hlim mela om to ngai lo no pangmai kalani a ka soi chuak thiam lawa a chan la ka she thiam hek lo ka pa chuan zu in a ching ta zeu zewa chung kwa in cho kan kil ho to ngai hek lo kumruk ka tlin mek chuan thil dan le ni dan kaman chho ve tan ta kanu le pa te chu an in hauni tin tamaya chung ko in rim tak ni thin kha kan lo ke cheta kanu le pa te chu an in thena ka pa chuan kanu bula oma phal lawa ka pa bula ka oma an in chen chan tak chu ka pa om lo hlan hian kan veng pathloi mel chha pusiam ku nga hi alo leng thina kanu le pa te in kar bo ro ka thalo ti asya ta tangin arun lengun le zwal atir chuan kanu hian pusiam ku nga hi ane lovin aning thin ema ma se pusiam ku nga chuan ron le na thu chuang lo kapa hi ril ru ha reng reng in a oma zu atlana zu mana nei to lo hnu in aron ho a in chung bungrua to ber tura arina keng chuaka darkar khatpu ina ngai to lo pusiam ku nga chuan kapa ina tam lo ti asya ta wangin kan ina chuan ron ngam patol tola kanu pu ina lo be cheto ngai lim lo ni tin ma hian aron ling si a ka school bang in ka thlen hian in chu achung lama chuan alo in kal ta fau maya kanu le pusiam ku nga chuan dun ti hai ruala ni lo kanu chuan min ngai sak lo tul tula kapala ina ngai si lo kapi te shil ka tum la in kanu chuan min khap tlata ka soingam si lo ni tin ma hian in chu achung lama chuan alo in kal si a kungka ka kikma hian thom ka she thin ni khachu ka school bang ka ho chu kan in ka thlen ma hian ka pa o thinrim ti sha taka alo ang bor bor chu ka sha a man mo takin in chu ka pana ka va thlen chuan ka pa chuan kanu le pusiam ku nga dun chu alo phok chu ni in ka pa chu thinrim ti sha tak hian in chunga chuan alo ve kwala kanu le pusiam ku nga chu thu thlenga chuan an lo thu a pusiam ku nga chuan korpu alo halo chu mini chuan ka pa chu rui lo hian alo hu a kanu le pusiam ku nga dan na mo chuan kungka atlo hong ni ngei turani kungka chu chuatla ya alo uma ngoi ring chuan in chunga chuan kaluta kanu chuan lalming moi ipa bulai suim ni ti pa chuan min ben ron tuma ka pa chuan kanu kut chu alo mana ka fanu hi i uire na kut bol hlo khan khoi tum hlek su ka fanu hi ka ngai to a karon ho ani hi ti pa chuan kanu kut chu a thin thlak saka ka pa hnunga chuan ka ding ngoi taringa kan bo ruak te sha in chen te an ron kala ka pi te po chanchin sha in an ron kala ka pa chuan a thil mu zong zong te li thil thleng zong zong a soya an in bak kai chu ani le ran der mai chumi zan chuan kanu chu apazon te in lama a pheya ka pa chuan kan khuma puan pha chu ala luka kum thlanga a pai ta daya ka pi chuan min ngei to awangin min ria puya chumi zan chuan ka pa chu chin khatma a ching lo kanu hi ka pa nen kho khatan ni lawa kanu hi khodanga changa mawa omani kanu chu apazon kapula yate ina umri a kapanu kapizingin kanu omlo chung min ompuya kanu le kapa chu an in then ngei pu karing ke no pangta chu kan thil ton te chu muthil theilo nan ka mang ve lem lo
atu khwa alo var chuan kapula ya kan ina arun kala angai na shilo takin kapa bula chuan zona arun zota kapa chuan thil ziali a hmu zong te a shil ta veka hun har satak kan chung kwa chuan kan tong me ka ni ka sha thiam lo chu kapa khan engwanga zu kha in tawak wak nge ani a kanu pu in engwanga ngai zong kha aru ka lo nei tamai nge ani ka she thiam lo ani kapula ya chuan engpo ni se nu pa in siam to a nu pakara chuan thleng tam tak po a omang shwai po thiam lo na tam tak ania ma se in chen pha nan chuan mang lo sham ula ka va du em a tingui ngui maya kapa chuan kapalai ka thil mu khan ka ril ru atina em ani keipo ka omdana diklo ti chu ka hai hau lo ma se kan nu pakara thil thleng hian min tina em ani bungra hiron lamai ru in chen ka du ani ati chuai ra ya kapi jingi po lo tung chuakin ulai ithil soi kha adik khop mai kan fa pa po a omdana diklova hau po kan lo housing khopasin hetia an omdan diklo na intan na ni akasha chu shwain nawa chat nu atang khan ani perin ka sha engpo ni se anei tu pa ber thu thu hi ni mai te se alo ti ve luam boka kapulai ho nu chuan kapa chuan boite school kal ro school kal lo chuan injir tir tu ten an hau chi anga I chen ten an lo thiam khal palang che ati a kapa mit meng atang chuan ta in sum ti keino pangte po khan ka hai hau lo min ko a thil engki ma chin fel tur thu min shila school kal tur chuan ka in siama school ka va thlen chuan ka thut pui thin ka chhan nu ber chuan min lo thut pui du to lova ka pol pui te hau po chuan min lo mel rat rat hloma anung bera chuan keima a thu tur chuan ka pheya ka chhan te in fiam va fin ka tum ve pu in min lo hnara min lo nam kyanga anjing omve an phal ta lo a chan she thiam lo tak chuan ka ding renga ka chhan te chuan uirenu fanu apa po zurui ti in min lo awa ka thil ton te chuan kanu le pa chu min ti hongoi ngoi ani ka school bang in ka thleng cha chu kanu le kapula yele kanu chhan te chu kan ina chuan an lo uma ka pa bula chuan thil zia ka zota thil engki ma felvek do ni ti kha ka ti a ka pa chuan boite vein thak phut ta che alo ti a pindan lama chuan in thak tur chuan ka luta ka in thak zo chu ka pejingi bula chuan ka thu a kan VCP puhlira chuan thu asoya in chen hi thil tha ani lo zia te le fa te ti fasha na ani zia te asoya a thei sham chuan in rim le se adu thu asoi boka ka pi chu aron dinga kan fa te in ni a kan hmangai em cheu a hetiang thil kan chung ko chunga athleng tamai hi a shi om ka ti em a in fanu in ngai to na awang tal po hian in rim le sham ro o a ti khur dar maya kapi thu soi zo chuan are chiapa thom engma om lo soi masale ni kha andu lo vek ni in ka sha kanu le pa te chu ka en ton zak zaka an hmela chuan hlimna reng ka hmu lo kanu te chuan bungrua chu an lata a an kalyam nu chuan ke chu kapi te in lama omri turin kapi nen kan pheya kapi chuan boite hun har sa takitong me kani no pangte ma ni la chel takin umla nakina itan hun cha alarun in her chuak le mayang tuna ri chuan ithil ton hi a har sa emani amit tuya shule zau china kanu le pa chu ka hwa ani ke an fanei chun po ngai to theilo le mi mu sit na dong tura din mun chia min siam saka wang hian ka hu hlua no pangte ma ni ila karil rungai to na akal thui ve khup mai khatia kanu le pa anin chen ta ka khachuan pusiam ku nga chu afate arangin khodanga apem pui tataya an chanchin ka shezui talo kumaliama kanu le pa te in chen na pu kumni la yani ta ke chu kapi te ina ka uma ka pa chu zumhuna boka tal le a ke afanu taknyal po min run tlo ngai lo ke ma zok hian erung te ka va bol saka athom nobal te ka va suk sak thin kanunin anin chena changkhan zu hi a ayana sa ina ataksa pu ina twar pha fo mai kapi chuan min hmangaya kapi bula ka chuan kanu ka ngai lo karwal puite an unaw hlim taka an omte ka mu hian ka thi ka unaw nei ve min ti chak thin chungkwa hlim taka omte ka mu hian ka mit tuya tla fo mai kadin munina zir lawa wangin lekha po ka zir chhun zom theilowa
le khazir chu chak hle ma ila ka thei si lo ka pa chuan kan ramte a shala zumana a hmang zawa ke a fanu taknyal tan pu engma da anei lo chung ko khusak pa ngai ve tak ni thin kha a khusaka tlabalin leiba anga ta ema leiba arul theilo wangin in chung bungrua te thlengin an chu sak zawa neya loya nei talo zu a in na sat ema wangin apuam de ula ni khachu apumarun na thuta thi in luaka kan kho health worker kan kawa damdo in lampan watangai thu asoya kapa mil ke ina engma ashe to lo ti ka mu thei aming pe to lova atho ka sakin atho kha tial tela damdo in kan thlenga doctor chuan a in ngal de wat wata thei top chwa ma sela kapa chuan muang changin min liam santa ani muite chu angoi de wangwanga thokan la a kapa chu ho chin ma ila kanu ka huat ang em chuan ka holo amita tang chuan mitue ron parol kwang mai ka mu chuan ti ngai na vak ka she si lo nim vak ngai na ka shat lo wang chuan akut chu ka vun saka ka ngoi renga soitur po ka she chuang lo muite lam chu ka va hoi pheya muite I hun ton chu ka sha thiam pui cha hanti ma ila atong tu lo tan chuan sha thiam tak tak thei ani si lo chella beisela beila ton zil ro ipa boral nu chuan engtin nge ni zil ipi bula chuan I omhlenta emni kan tili a muite chu angoi taringa a nu chuan a ron tong le a nidanga ka shile tun chinia ati ta ka wang chuan chunu tlai lamani to bok nen honzai kan relta a khoilama nge a pen ka shelo a chanchin lungchia thlak tak mai min shil chu ka ngai to renga ka khongai tul tul mai a chanchin soizom le nga khlel tak chuan in lam chu ka pan ve ta a muite thil min shil chu ka ngai to le ta ingwanga ke min shil ngi ani a engi a chan ka she thiam lo rinta ka min ngai wanga ka hne na soi tamai nge ani a aril rumang ang lutuk ka hne na a soi chuak ka fa she thiam lo em thu thlenga chuan thu in ka en ngai ka en tlok tloka ka ngai to na ka koma ni ber mai khatiang khopa hun har sa kha engtin ngi apal tlang thei zok ke ami pa zok po hian ka twar zo do nim ni ti na ril ru ka pu hiala ni duati ei rong bol chuan u ile in bol na nge choi ka pe to ania aron ti a duati bula chuan athil boy puya kal tlan le tlan lo ka zota vu in chu thil ti a boy thak khop mai bank account te alo nga ya ka ron keng si lawa ati nu chuan u vu in la mengi chhuana lam aron ti zum ngala ka chang lim lo muite bok chu karil ru aron lang le a athil min shil zong zong kha ka ngai to le ta mishing hi chuan kan hmalam huna enge thleng do na eng thil cha nge kan ton don kan shelo hun harsa khir tak tak te kan chunga alo thleng thin heng ti awang hian chakna abo zawa chelna kan ma mo em lain chel chuma ni a injir chu pangai si chaktaka kan tum lain kan chaklo na lai zonin min dela kan tlu le thin huai sen tura min fui tu te au pha ka an lova mi ton hnu kan tonga ma se mi zong zong in kan lak nak dana in ang heklo dim kan hlo a soichiat kan ni a rel zui turin kongsira chil cha khumin kan oma tuar sham shama be se ringa ngak fan tu chuan chung zong zong phena chuan puitlin na alo om ti a char chuak thin kanau po in laman boi de wangin a ho angai to a kangai don khop mai chuan omi po in angai khopang a chunga a kom tur nei chun chu chuan omi ani a ke ro in ka boi pui man lo wangin ka in thiam lo tak zetani hunaliama moite ni na kan in hmu na po thlakhat lai lo liam tareng mai mani konga kan kala wangin in hmu na hun rem changa meu lo tlai khat kan na bang dur kan khar fel lai chuan moite chu aron kal hlula khoya nge akal ka zota min hmu adu thu aron soya dur kan khar fel nu chuan in lampan lo chuan ka thian te dur lama chuan ka kalpuya ka thian pa chuan min lo lom thiam khop mai nidanga meichia ne na kan kal du na la hmu lo wang chu nge ni alo nui de vun vuna ka lai lek lek ani thutna ulmin ko hmu a chuan kan thu a thian pa za ya chuan sangte iwa 100 ve kan dur po iron kal khat lu tuk ei tur ka va siamang che u I thian nu po arel ta mang a ti deu khera moite lam chu amel sewa amit ka wa san kewa akal le da ya moite chuan
iming kha ka voi kha hriat na sangti amoi ni arun ti a ka ming shil na chang ka lo hriat lo awang chuan ka in thiam lo deuh moi te chu ka ena a lo nui ven ve na kan in mu ma sakai khan kan in ngai na ta deuh a mil chu a thatel telin ka hria a mil thatna bel cha turin a khabe a chuan khwa wanga kal boka a mui phir kak phak chu amoi tok lekin a sin vam hiam mai boka amit ming fi em mai chu mi pa in ti ve satla tan chuan ma chon mai chi ani lo le khazir sang ni lo ma se azir san lo na alang lo ke te lulin hetiang khopa me che mel tha kan chwa pui thei hi arsi tam tak omna van khe nei lo ma ila van nei ka in ti thlo ta ni moi te chuan kan in mukha ta khop mai min lo nga yim zei fashion hian run ti a chan ngai na ka shelo ka mela alang chuak nge ka shelo aron tong le wata ka fiam thuni kha kemin ngai na chan tur om hle nim aron ti le a kan ti mulmula thian pazaya chuan ei tur min ron chopoka thian pazaya hi thingpui dor chete atanga mala chhau tan ani a tundin hmuna thleng thei hi kalompui tak zeta ni moi te tong tui lai chu ka put chat thuta kan in hmu nun bera in chung ko chanchini soi kha ka ngai to thina ka khongai khup mai che kan ti thlangota moi te chuan sangte soitur kalanga asin min ngai thlak sak le peyangim ati a ke chuan te reng mai ti in kalo chang wata a chanchin chu a sui le ta a kapa in min boral san na po thani la ya liam to a kangai thin khop mai kan in chu mani chawa kalwa tur chu an ngai ngam che alova kapi te bula ka ta zoka chung ko har sa ve tak kan ni hloma han in chan pui don pu in atha angjong lo chuan kan ti thei hlom mep lo ma se kan in pu a kong engki ma kan in pui ton thin tha aliam chela kum khat la ya lo ni tareng mai kapa boral na pu kanu eru kapa boral ni pu in amel mu tura om lo he khovela ka nei chuna ni to ti po shilavin min ngai saka nekin min mission mak mai ani no pangte ni chungin khang thil kha ka tonga ka thinlunga sermin siam saka chu ser chu engtika ma are to ngai lovang ma se kanu ani a ka horeng thei bik lo ama zokin min huwa a ke afanu nei chun po enkol hun lai ka ni in min kal san du na thinlunga pu khan min tina ani tli rol ka ni chawa ka ti toy input chau chana karwal puite ji nga pu adu ompol ka ni ve tleirol ni chautan ma ila ngai zong nei ro kala du lo thung kanun po film khur taka man ka tum sham buka mol phau ka hlawani kan khwa hi lian lo te ma ni ila mishing hi kan tam phiana he hian atinom le zwal ni khachu ina mani chawa ka omlain kan khotlangwal pa ngai ve taka ka lo ngai ulal e na hi alo lenga chatakin kalo dong songa thingpuite kaluma keitle rolta chuan ngai thatlo na pu ka nei lem lo ni tin hian kapi te churam na thokin an chuak thina ke chuan in ka ngak thin ulal e na chu an kho sakanom dewa wangin na a thok wak ngai lo ni tin hian alo chuang kai zut tamaya keila chuan kalo be thaluam zel buk nen angam pasot ta khop mai ni khachu pindana ka omlai chuan kong ka in hong ri rak he ka sha a ngai thatlo na pu ka nei lem lo ka in thlak mulmula chutia ka in thlak lai chuan ulal e na chuan min lo bi thlaring chuni in ka lo muluk lo thumnu ka ha zo man lo ti a chuan ka hnung lama tang chuan min ron man thuta tunge ani ka she si lo min man ngit ang ring si a ka tal vak vaka ka au buka kan thoma chuan kan chen te an ron kala chen te chuan ulal e na tlan chhia tum chu an ron nang chinga an man ta a chutia an man hnu chuan ulal e na ani ti ka sheta chawani kan chen te chuan an man beta ke po chu ka lo tap pura puthan chunga kan chen pa upalam to chuan moite lal e na himit mei mu em ni ti amin zo chuan ril runa bok nen chuan ka chang lok theilo chap chung chuan thil thlen dan zong zong chu ka soita veka kan chen khoveng te po an kim thokhat viau mai karil ru chu ana a ka zak buk chi ka chaple thina kan chen pitar pizakungi chu kapi te ron ho ma chu kabula oma mol phau ka hlaute lul nen ka chunga hetiang thila thleng tamai chu ani si a ulal enan ka chunga hetianga ti duang ti rin na reng ka nei ngai lo
ka thil to na wang chuan ril rumu malpu ka pu theilo ka pi ron ho chuan thil thleng engma she ve hik lo le kan in bulami lo oma mu chuan angaya thalu tuk lo ni ngei turani man mu takin in chunga chuan a ron tlan luta ka pi ka lo mu chuan ka lunga chele zuala ka pi chu ka kwa ka chaple ta a ani angai na shetalo chuan pi zakungi ni na chuan thil omzia a han zota pi zakungi chuan thil thlen dan song song chu alo shil ta veka ka pi po chu a thinarim khop mai ma se mei thai ani awang chuan apung lutuk ngam lo ulal ena te hi khosak pa ngai takan ni awangin thilan ti theisi a kan chung kwa in kan tor phang ti a hlawa wangin a in sum sham shamani ulal ena la chu engma thleng lo ang mai hian a leng le ta zak zak maya a len na a chuan ka omdani na zir lo wang le mi pa ka ngam thu dik lo lo the dara ke ru pon po ka chuak ngam lo kanun kal chhodan te ka ngai to a kanu le pa te nun dan thlengin ka ngai to le ta ka beidong tak zeta ni pathian thunun na kan chunga hian a thlengani te ka ring rum rum hiala ka thil to na wang chuan chen khat chuan anu atang renga nun kholawani a anu chhuna ni chu ti te in min lo sui cham chi a ma se ka thil shat te chu hnwal pha nan man ka tum lo chak tak ka ka mamo zia ka shia a chak tak le huai sen taka chu ka tum tlatani kumti an veile meu chuan keipo nula kalo ni veta kapi bula chuan kala zel thunga kapi po tar chakla walo ni veta ka thei angin ka choka ol theina chuan ka ol zel to ani tar chaklawani to na kalain natna ina tlak boka a khu kher kher renga ka ngai thalo chuan damdoi in lama ka kalpui ta topa testi an han ti chuan kapi chu chop tb alo ni reng ti an mu chuaka damdoi ina chuan thei kan ni lawa wangin in lama in enkol turin kan hole a chumini atang chuan kapi enkol le adu apyang ti sak chu ka hna ani deuh ber to mai hun har sa tak tak min paltang puya katan chuan kanu le pa ni a foma kong engkima min ngai saka tar chaklo tak ni to ma se chaklo chung chung pu in min la dam pui turin ka du ngoi ngoi ani kapi chu damdoi thata ka eitira damtir le wat ka tuma a damdoi e chu a chak ema wangin a taksa eruin a chau pui deuh thin e cha han eitir du veu ma ila nei engma kan nei si lo tu kha chu kapi chu a khu zongin thi a ron chuak ta tlat mai kamang ang lutuk ti ngai na ka shelo chu ka chong chai taringota pathian thil ti theizia ka hmu chian pha a ka chong chai zo reivak lawa chuan kan in kong ka chu an ron ki kar kara kan hung chu kan chen om pitar piza kungi hi alo ni a moite ipi dam lo kan nan zo ar tuile zo bu hi kalo pe ve ang chiu a ron ti hlol maya kalum lutuk chu ka mit tuet la hiala ni kapi po chote ka eitira ar tui chu ka chhum saka tlem chuan har ta deu re tak chu ai to lo wangin a chu ei chuan a ti hara chong po aron chong le pe deuh to a pathian thil ti theizia le aro puizia ka hmu chiang hle in ka in sha pathian chu kan hne na renga har satna hmuna kan kianga renga mang anga kan uma phal ngai lo har satna ma chondan min zir tira chu har satna chu keima ni ma in kan ma chon zo don lo ti a sha a ama bukin min ma chon pui le thin mishing hi chuan kan hlim lai le kan nuna tluan lai tak hian pathian hi kan lo she chang to lo thina ma se ani chuan min tha thlam ngai lo thung lungai na ruama beise na kola entira cha na phe na mal som na char turin min ti chakle thin pathian chu kan him na ani mai lova kan nun na ani si a engkim chunga thu nei tu ani a he mishing chau chang le tluk chang nei hian kan mamo zia kan char thar le thin kapi chu akang ve shet sheta thakhata liam hnu chuan dam thatakina umle ta a kalum kher mai ama lo he khuvela hian nei ka nei to si lova kapi chuan kanu le pa aya o zo ema kamang ana phal lova kalunga ya phal ngai hek lo akianga chuan kanu tel lo po in katleya kapa ka ngai lunglen lutuk tur po min hnem zo thina ni kapi lo chu nei ka nei lo achak lo chung chung po in ka thalel ema achak lo chung chung hian min ngai to a ka shi omang ti ala hlau ani kumchan ve lai mai chu anat na po in kyan sanin hlim takina oma
kha kumchan ve kha abula ka omtop na tura ni ti ka she si lo ni kha chu akhwa aron sikringot maya ngai ti thatlo na em po nei lovin damdoi ka eitira ama po chau em ani lo ma se chu mini chu hnulam chuan a tho ka ron buaya a khu vak vaka thok po ala hlei theilo mang ang takin kan chen omte ka kawfata arang thei ang berin damdoi in lampan turin kan kal ta ngala kung laka po chuan a tho ka ha em awangin kan tlan chak pui ngam lo damdoi in kan han thlen chuan biak po a shemang to lo keima aka ompui chu tha in an shelawa kan chen om tlangwal rempui chuan min ompui ve boka rempui hi tlangwal in vong tak zam chale mongzang takani a keipo chuan ka thlamon pui khop mai kapi chu azwal zela doctor po abeidong ani to mel khop mai doctor chuan bui in kholama in unaute emo in chung khate in kau khom ro ipi hian reya dai to lowang ati chu ka trek choka han in kau khom turin angai na omsi lo kan kalna motor chu tlomin ngai saksham turin ka nge na kan kholama chuan min tlan kir sakle a kapi chanchin ka shat chuan ngai na pu ka shelo kamit tui chu aron luang zoi zoya rimpuya oma chuan ka bei thlopa ka tapa reivak lawa chuan kapi chu mu she oma omlovin akal tariai reya kan chung khatte an ron thlen chuan kapi chu alo chat thlafel to a kapi thi na chu ka tuara ka taksa po ina zolova ka damlo pha hial renga ni kapi in min boral santak nu chuan keima chawin ka oma ka khwa a har thei khup mai kapi ka ngaya ka pa pu kanu eroin ka din hunchia ja po shelovin min ngai to ngai lo angai vin na ka phut lawa a hmangai na dun po ka du to heklo kapala ka ache dan khan ka thinlunga serala siam renga chel taka om turin chanpui tu ka nei lova lungai na hne turin ka chak tok lova beidong ture ro in ka chak jok si mani chawa khuvel ma chhun tur chuan har sana hne dan ka sha tanga ya na thil thli ina chemlen angma in shingnun khuvela hian ti thei ka nei si lo kumaliama keipo kumsumni pangalai kaloni veta mani chawa om ai chuan ti in khopuilama karon chuang chuak taroya kapa chanpa kaparin tluanga te karon belta chuta anni chuan minlo khongain ka tho thei om te min ngai twa saka dor pakhata namin mu sakhlop maya chuta chuan ka thok veta a nun ruak takle malngoi ngoi thin kha ka nun chu zoi zoi na lo hlim ve tana ka tho pui te nen pu kan in pu in kan in nel khop mai ka tho na dor nei tu pa hi pafel tak mai ani a min ngai to in ka din hun po min sha thiam puya ka tan chuan van nei na top kho ka ni hun na lo kala ka dor tho na a po chuan ka hlim hle maya tlai kha chu hlo lak ni ani awangin dora chuan kan pu chu kan lo ngak thapa kan pu alo thlen chuan ke ai lo thok ma sa ho chuan hlo chu an la ma sa a an ho na tura hlat tham dewa wangin min ho san hluma keima chau chu kan ni to a ngai thatlo na po ka nei lo kan pu chuan min kawa do kan bula chuan ka thu a hlo min petamai lo chuan min ti ti puya khwa po athim to a ka man mo to ang reng si a ka man mo thu ka soi po chuan enga ma angai lova athowa ka bula chuan a ron thu a moite i ron tho tira tang khan email tha ka lo ti to a imizia anilom si a khongain zan in chau min ompui ta che i hlo po ka punang che ati tamaya ke lo hlau lu tuk chu ka khur der dera tlan chua ka tumla in ka bana aman buk si min bu ngala aw ka tumla in ka ka a hup beta oreng ka chua theilo chutia min del be tla tawang chuan ka che theilowa adu tokin ka laka chuan a che a karil runa chu kamit tuya tla zoi zoya adu ati zo hnu chuan kil khata khur zoi zoin ka thu a kama a chuan poisa aron the thla a isoya ni vai chuan mol phau takin ka sia mangche dora tang hian ni bang ngal bukang ti amin vaw wang chuan ka soingam talawa eizun na tur dang ka shat lawa wangin ka soi chuak ngam lo kanun chu thla da takin ka man pha a kan pu nen chuan kan in mutam tel tela zupo ka indu ngai lo le ka huat em chin kha ka in ve ta zau zau mai kan pu ni na kan khosak chau tan ta ka wang chuan kanun ka uluk lo hle a sumero ka nei pha a
kan nu ne ro a hlim tak tak ngai lo ka pa thian pa te in atang chuan chhuakin mani in kalwa sang ve ta a kan pu chu a ron kal fawa kan pu ne na kan khosak dan ni ro ka tho pui te nan she lo kan pu chu ka sum mu na berani awangin ka hnar phal ta lo thina nupui fanawa nei ti shereng ma ila ka din hun ka ngai to a nei ka nei lo awanga chu tianga khosak pui chu ka ni a achang chuan in thiam lo na ka nei deuh thin kan dora chuan kum khat lai mai ka thok to a kan pu ne na kan khosak dana ero kan fim khura anupui pu in rin hlel ngai na a shelo tlai kha chu an ina chuan chu eya min soma an in kan thlen chuan a fanukum ngami lek mai chuan apa chu hlim tak hian alo awa alo kwa chung chung boka karil ru chuan thil tam tak min ngai to tira kan no pan lai kan chung ko chunga thil thleng te ka ngai to a mi chung ko chunga thleng lo se ka lo ti thin chu keima nge in ka thlen tir ta ni in ka shia mi chung kwa ti boya mi nu pa in kara in rem lo na thlen tir chu ka du lova keima awanga chung kwa an boya an fa te fasha asiam tir chu ka du lo bur zanja kan e kham chuan ka in lua lam ka pan ngala kan pu chuan min thla atuma angai lo ka ti tlata wangin min te lui lem lo dura chuan kan pu chu aron kal thin thona chu ama ang em chuan ka hnim hnai ta lo dura tanga ka ho nu po hian min la ron phone fawa pangai tak chuan ka chang na a du zongi ro ti hlotlin sak ka tum to ngai lo thung zan kha chu kan pu chu rui phel phwal hian alo kala zu aron keng buka moite voi khat chei dun le ang a top nan tak tak aron ti a ke chuan du lovin kalo hnara inupui le fanu in kan dan hi sha se engtangin ngen ngayang i fanu chu alo se len huna nangma ni aron hwa ton che ni ka ti a rui lungpam chu a in hnit fui fuya homai tura ka ti la in a thutat mai bok si ti ngai na takpu ka she to lo chumi zan chuan a ho du tatlat lova a rui chat em awang chuan thutlenga chuan ka ria tir taringota zinga chuan a phone a ron ri a in soi thiam chang na na chu a in soi thiam le ta a rei pu omlo chuan a chhuaka ke po chu dorkal turin ka in siama karil ru chuan ban mai ka du to a ma se ka ban chuan tho tur dang ka she si lo ka tho reng chuan kan pu chuan min be se reng don si a karil ru aboi tak chet chetani ngun takin ka in ngai to a fim pau le ka boi tel tela zu chu ka in le pha ta a karil rumang an na zong zong chu a re be sein zu ka in le tluk tluka ka rui lai chau chuan ka zia om ka rui re hnu ai ro in chi reng rengin hun ka mang thin he nun be dong ngoi ngoi hian thlan khurbak ka be sei to lova he khuvela hian sheom takle mal taka ai chuan thi na chu thiana siam ka tuma lo thita po ni ila tu in nge min thla liamanga tu nge ka ruang chunga chap du ang ka thlan khur tak nyal po vur du an do nim ni ka ma khwa a eng ve chan do ni mukati lain a thim tel tel thung si van nei te an van nei mulmul angin ka van duai mulmul thunga voi khat ka mit tui tla min shu khul sak turin hlim thla tak nyal po ka kyanga lo num sakna chu numna atling si lo chakna ka hlau zawa thlau thlak ka ni na chu sernung angmain he nuna hian ni tinin ka chiang thar thin hlimna ka zonga nui luya ngai changa fo aru ka mit tui shuk changa tama rei dei lo tur numna chu ka thlanga karil rungai to na fim chu ka tinu phuta atel lawa ko the chin kha ka nuna ka sengluta har satna kyam pha be sein ka lu chela kyama hnekin azwal zel si kan pu chu nai du lo veu ma ila kalna tur ka shat meu lo wangin ka dua ka twar sham shamani sangte nang lo la chuan thi na chu ka kopui chuna ni tu ang nangi lo langa khungai na inga zia ka hmu in kanuna soi dang lama kanun chu thlak du na tak tak ka nei ta a he khuvela kamirin chuni ni awangin ka chanchin hi ka shilta chi ani amit tui chu ashumul mula nim dan vak ka she si lo ari the na le fasha ani na chuan har sat na tam tak thlin ma se puitlin na kong zo turin ala tlai lowa har sat na le lungai na hne turin chakna nei lo anga in ngai ma sela khang athil ton zong zong te khan thiam takin thila clear tir thei to a engdin hmuna po dingila nun ulukhian kan mahuna tan thui takin kong min lo sial sak thin
ka phone chu arun ri a ka pa ni khushelevin omti min run shila ka ham hai hli ka pa hi hrisel ve pa ngai takani a adam lo thu hi soitur om vak lo tun tume ro chu tlemin ka hlau thong ve dewa moi te chu shil hai dewin kabula chuan alo thungoi renga kanu nen kan in biak zo hnu chuan moi te hne na chuan a shil hai lutuk lo nan kan chanchin tlang pui chu ka shila ka in lua lam chu kan pan nga la ina chuan moi te chuan min lo zui ve zel boka kanu in kapa dan min shil dana chuan ajing thau chu a om chung chu nuam lowa ti deuh renga ma se han chau pui tur khop chuan na atilem lo in chung dunga chuan a chereng thawa ma se an che tha deuh chuan ana chu azwal dewa chhun lama chuan ina oma thutlenga a thu chu a om bok chu a hma a in na run zwala na ati ema wangin chuat la ya chuan a tla thla a biak puin min chang hlei theilo kamang ang chuan inaw kha ka run phone tir che a damdo inlam kan pan puya tlem chuan a zia a doctor te chuan heart attack ani an ringa helaya enna si lova aizolama khan run chawa in entir kan du a ti thu chu a run soya chuan umite chung kwa pu kapa chanchin chu ka shil ve boka anni chung kwa pu in an ngai vina ka in lu a thleng lovin an ina thleng turin ro man an lo siam wata kapa chu kanu nen in entir tur chuan aizolama an run chawa keipo kapa te an run chau do na wangin chul kala a chuan ominu le pa te po kapa an ina thlen do na wangin in ti fain an boy ang reng khop mai an lo thlen chin kan zot ringa ro asu reng buk nen ka ngai to hle a ro asur te po azia om deuh ta ka wangin an run tan tluang le ta a zanda ruk vela chuan an run thlenga kapa mel kan hmu chuan kalunga oi theilo pashisel takle in zawwa thin kha ache amwangin a o athop sat maya reimin dampui to lawang ti ka hlau hle mai chuan omite ina chuan kan chuk thla a kapa mutna tur chu anuam thei ang beren an lo bat saya ei tur hrisel tak tak an lo chhop sak boka chuan omi po a phe buai char chara kapa po a chau dewani ang chokan ei kham chuan in bual pe lovin amu nga la chuan omi pa chuan sangte ipa hi keman ka boy puyang I in lua cho ei ri lola helama run eila ipa po a fel viau hi buitele inulom sange an ombuka na kalla in suk turi nei chuan suila an lo suzel mayang mishing kan ni chung hi chuan kan ro man na atel mi alo chu dam lo na hi ani a mishing dam chalai reng po pen ni khata ruanga achang thei chu wang chuan kan shi sel na chunga le kan taksa chunga hian thu kan nei lo ingkim hi pathian ron chung zelin kan ti anga iril ru timang ang du lola inu po inulom sangi oma run ngai to lutuk du su ina a kalla ril runom dawin hun mangro min ti a min chong thamwan na chuan ka thla atimwanga ngai ngam takin ka om thei pha a kapa mu chu kan ena karin aida in akum ngai to chuan asa ala tha tui taka amu ka hmu chuan thom dim takin ka chwa sana moi te I ka she chuak thut nimin lama kan in hmu ba kha kala bele mi alo ti ka she chuaka mutmuna chuan message ka wathona chhun lama ka biak me lo wangin ngai dam ka wadila kapa te an lo chau chanchin zong te chu ka shila kamuta chu ema wangin mutui ti in ka thla a ka ti dan thin ang bukin ka shat tham lekin zai ka pleya ka shat lo lain ka lo mu hila zinga chuan omite ina chang chuan kapa o ka sha a tlem chuan min ti hlim ta deu chhun lama chuan parin moya chuan kapa chu damdoi in lama chuan a kalpui ve a kanu le nulom sangi po an kal ve a chhun chula chuan moite in min ron phona kapa dam lo run kana du thu arun soya zan lama lo chuan a man lo tur thu arun soi ngal boka ke chuan aremati hun arun kan thei thu in kalo changa phone da hnu chuan karil ru a moite chu ka hmu masak bera dan kha ani na dik tak ani lo ti chu achiang le zwala miril ru thali mi poi soi hlau takani ziate chu ka chiang thar em maya moite chu ka hmangai tariau hian ka insha a ma se ama chu kala shit lem lo zan hun alo ni chuan moite chuan kapa chu aron kana taksate chak thei ei tur tha aron ken saka kapa po alo lom thiam hle mai moite I hodon chuan thla turin ka zui chuaka moite chuan chung ko nuam le hlim om deuh neya chak thu aron soya ke chuan adu phut chuan kan chung ko bula hian hun aron man ve thei thu in ka changa moite hni na chuan din ka ruta
kan ding duna akut chu ka von saka alaka karil ruput mang chu ka shilta a moi te chu angoi ta daya akuna arun hoi chuak chuan isoi zong kha o arun ti a ka bianga chuan arun fop chewa ka ham hai lutuk chu ka ding zum renga ka biang chu ka khoya ama chu ka en renga alo nui sen sena chu ta tang chuan moi te nin chuan in ngai zong ti a soitur kan lo ni ve ta reng mai ka pa result po kan sha a chelam a in a thalam kan sha a kan lom hle mai kan chung kwa in pathian ompuina kan changa thla thlamin kan lo ti kan she chiang hle lalpa chu kan in hum him na le kan chakna ani zia kan chunga thil thleng wang hian a hma a in kan she chiang ta ani huna liam zela moi te nin po kan in ngai zong het ve ta hle mai ka hmangaya ani po in min hmangaya chu kan in hmangai na chu rin omna ati nge tlatani awangin kan that lo na aya kan that na zo kan in mu sakna chuan mu theilo hmangai na hri hrualin min phuar tlatani moi te chu a thona dura tang chuan a bang to a anun po pangai takin a hmang chho le to a min za thiama alaka lung oilo na tur ka hrengai lo chuti ang khop chuan moi te chu ka hmangai ani kum hni lai mai kan in zui tak nu chuan in nei puya ka soma min hnar lo ma se ti hian min changa ke chu fasha ka ni a min hmangai na a po kalum ma se ke chuan chung te ti a soitur ka nei to si lo ka chung ko nei chun chu nang chawi ni to a min phatsan li ang ti ka hlawani phatsan ni shi omzia chu ka no pan lai atangin ka ma chon to a khungain min hmangai chuan min phatsan su o atilum lum maya ka ko a chala chuan ka fopa nge takin ka ko a alungai na chu bel cha sak ni mai hian ka insha ma se atel lo chuan ka khovel hi arwaka atel lo chuan he hmangai na hian omzia anei don si lo mangai tu thin lung chu engma ina thlakin atidang lam theilawa engki matwara engki mahwama rin omna chuan a in thuam tlata chu chuan chhel takin a tir thin chuan omipo azirna lam chhun zom turin Delhi lama akalta a omlo chu a khuhar thlakin a re rui mai moi te nin kan in nei tur thu a sha chuan ke ai ma in alumin ka sha shing nun kong zo sang chin kha zoi zo in kan in nai tial tiala ato pa chuan kan shing nun chu mun khata lo ni ta moi te nin chuan kan in neya kan in nei ni chu khovela ka hun ton to zong zong ka hlim ni berani ang mo kur ha na zong in anin me vek kher lo moi te eru in a in me chong chuang bi khle a mangai na mi ta ka thlir wang po ani ma na moi te nin kum thum lai kan in nei nu chuan fa pahni kan nei ve a ama ero chu moi te chu na khir takin a tlak boka ka chan mayang ti ka hlau ani te lo chuan eng ka ni don si lo anat na chuan zwal lama panzela nulian le mel tha shisel tak ni thin kha tuna zong khumbetina chota adu zong takngel po ati thei to lo ma se ka hmangai na chu azwal tel tela ani ka chan ai chuan anat na zong zong hi keima ada zok turin pathian hne na chuan tungtrain ka dil fau thin ma se pathian rem rat chu tu ma ti danglam thei ani si lo ka hmangai em le akyanga ka omnin thei lo moi te chuan he khovil shi om tak chu a chwa santa a mun ruak chu azawa a chet tlathin na mun chu rilru ina fangkwala voi khate ma a hmangai na ka dong le to lo tur chuan min wa hantina tak em ka fate zan mu ka enin kalunga oi theilo anma ni hmangai ngoi tu an nu nge chu lak sakin an si amu mangai na po an pian pui lawang ti thei khopanun rong te an la dam that veu laya mangai na nga em mai le ka fate nan ma mo ngoi an nu chu lak sakin an si pathian po hi ka dem lek fawani moi te min boral san na po kumruk lai lo liam tareng mai ma se kumruk chu second ruk ang chawalani ka mu masak ber tum khan khovela ka hmangai beralani anga dam chunga ka kopui turalani ang ti rin na re ka nei lo ka hmangai ber chuan min hmangai thei to ngai lo turin min liam santa ni khachu kalung leng chuan moi te thalak le athil poi mo da na ka hai chuaka karil ru ati tharin ka hnuk po awil hial a chanchina ja na ni om tak mai le khabu chu ka mu a akom chunga chuan kan nu pathalak hi alo bela a hun man dan le athil ton zong zong chu alo in ziak veka ka
chiara kalaka asoi lo tam tak po ka chiar nual mai achang le kanuya achang le kamit tui chu kadang zo lo athi hun tur kha ashilo ke muti turin alo ziak lok veka ka chiar chu makti na in ka khata aboral ma thani vela azia ani a ti hian alo ziaka sangte shing nun hi amoya amoina bel cha turin nang katong che hi kawa han van nei tak em engma ni lo le nei lo kha min tuam hluma khovela I mangai beramin chal tamai hi phulo kawa han in ti tak em nangin min mangai na ayana sa hian tu hne na tangma in mangai na kaladung ngai lo I mangai na phulo tu hian I mangai na chanle dan tur kawa thiam lo em achan sangtam taka wanga kalsan tur ka ni laya achan pakhatte awangin ka kya ngai oma mangai tlak lo mangai tu hian min kalsan po ni la kadim lawang che sangte ka mangai rengang che moite I ti in lo ziaka kha ka mangai na khaphu lawa in ti zia ka shatin min lo mangai zia ka chian pha a phutlet nei mya lo ma ila thi na ang chunga ta lo kir le selati chu ka phutlet chuna ni atop ta